Toilet mai chapter 11 chiar chun zomang ama aina toilet dewani point min lo hre thiam doni achan chu ken soifia ve hi chungai soifia le lo mai angin oi don chonga miskim te chuan ininom thumai mai teu mai suk pa chun lo ti hluka msc bana chun ka vona pona chun kan tlan choka ka han ko le ria min chau en pain zoi se phian I bal tak tak ania tina noi sen sena nia ka bala lo ma se ka ngai cha sia tuya ka vain nim zoi don em ni ka ti chuan ininom mai le thisenin ti zoi mai ro a ti ve supa in hial na hun om lo in du tom tak chuan kanin ko avong vonga ms chuan he I thil ron hon chu tina noya ka scootin hunga ar ka khai chu muwa anui sen sena he tiang nen heni ron kalamo tina hlim pui hle a miskim te chuan pona khan vo om reng su hei ai tu chu ka pe nia ninom rual oin tina lutuk komin Christmas su zon ve ngai to ni tina nui ar ara amo sa omalo ka ti chuan miskim te chuan ani chu ain ngai fit photani lo chun ka pe lo tina nui suka miskim te ai tur siam chu kan aya msc ho ma ngai sia kaipo aizol ka ron lut ka tina kha arai le tak dewa wangin chungter min ngai to ka hlaw ve dewa in thalhel tak chung chuan kanin kalsana kan veng lam pan chuan ka chhaule tawang wanga in ka thleng chu kanu chuan oi an tramte arte ivan ron hon hem em ve pi soi chu engma lo hon tir su ka timol mola tina phur hle ti chu ka ria ke chu ka chau dewa wang chuan ka vain bua zung zunga kamut ta hle hle a ka har le me chuan tlai lam dar nga velani to kanu chuan min ron kai thawin I tho pai chuan chaw kan ei don ania tin min ron soi nok noka la zoi tak chung chuan ka thau chuaka amos ta chung ko chan chen chu min zotin kan ti ti pa luama an khongai thule ralna pek ve ngai an du thu ta chun soya chutia kan ti ti kan re de thiap lai chuan kanu chuan ms chung chang chu min ron zo thuta chan mai dan tur ka hrelo lek lek ani in line bezelem aron ti chuak lol a belove ka ti pa deuh nia ya ka pa chuan in soi chu ta ka chuan inu pui tur chung chang a hian kain rolang ti hi ka ring ngai lo wase tun troma mi hi chu kain rol ngai ngai angai kanin rem ngai don lo ani top mai msc kan huani lo kan du lo poni lo apa le rin dan so ami zia zong zong so kan du lo ani top mai a ti char chara engma soi zui ka tung ri lem lo cho chu kan ai khama msc message chu ka reply ngala zanin khom bana min lo thala a ti chuan ole te reng mai tin ka changa in khom to nem atia engin khom ka ti le huwa o thala in khom mai ho in khom ngai lo em ni tin a noi saka tuipo in khom chuan mai jok chu kan in khom lovin tin kan nui ve le ani chuan nangni an kan bang har zokang in ban ve le ron tlangla ka pa te chan rea dar som ve lan ron hodon chia hei ka pudam lo kanin an chuak don ani ome ati chuan yes tin ka phur hle ma se ken khom pe lo ang reng viau thunga ms chuan min nor se ka wangin pe lo chung chung chuan ken khom tur thuin ka changa in be pa reng chung chuan kanin siama kanin video calla kanin siam lai te chu kanin ena ain siam zo trep tia chuan I helmet ka ti zeu ron nui sukin kalakhum pe lo nangpo security betibel lo ni kha I dar kha ati chuan ka thai ngil kan belange tin ka bel zung zunga en tinge kai san veng le tina ron uang zui o nupui ka nei huna bel ni min pedon ma se bel ni nei tur chuan upc nu la kher nei anga ya ka ti chuan I chian ni chu ati supa anui sen sena kanin siam fel nu chuan uluk tak chuan kan hanin en ve ve a in khom ba nai mutur chuan in tiamin phone chu kan da taria railo te chu kan om khomwang le a ka u chu ron dakin in khom pe don mo nun pui khan ain khom don chung ka ron pananga tia ati chuan angai kher hlei nem ka ti po chuan ron pan ro ka ti vek to a ron kal don ati tlat ani hi nun pui nen hian min me belan tum chho tan riau hian ka sachin engma soi chun zom thai lawa chuwa tak nu la chuan ka ru ma tang chuan ka awa ani e bai ka kengang ka han ti lawa a o thum dut nun pui chuan rei vak lawa chuan min ron kola in siam to em a ron ti kan lo fiam reng reng tiang ti in khom pok lo tum hlei nem ka ti chuan na in khom ang che ka ron pan don che in gara cha kom to a ron ti ken siam lo lak lo to kan tlai lu tukang ka ti deuh tlata du le kan tlai mai don nia mi pain siam chung te chu rei hlei nem ti in a ron chho tlanga min ron mu chu
ifan over tak local ro kal nga lang tinaron noi sense na in khom tur chuan kan in zui chuaka hetianga monday zana chaw chung chunga biakin kapan hi kai ring ngai lo reng reng mai chia hi chuan an du chuan min lo thunun theite zong ani hi ma se a thalam vekani thoboka ti in ms ngai tu reng chung chuan nun pui nen chuan kan kal duna ka u bike la helmet chu kala chuaka ke in kal mai la atia ma se kai chuan ka chau deuh thu ka sei wangin min hial zui lem lo te chuan ka u bike chu khalin nun pui nen chuan biakin lampan chuan kan in phur ta ni kan va thlen chuan then khat chu pawna chuan an lo la oma kan in phuran mu chu a phok zol chuan min lo fiama ma se enga ma kan ngai lem lo in khom te kan tana an thu sei lai chuan ka lo mu thlo deuh ngar ngar hin mai zir lai lak po engma ka ngai thameu lo chu ni nun pui chuan min lo ngok zewin in ha ring lutuk noi se chuan atia ka mai tuai zewin ka nui ve suk ringot in khom kan banga nun pui chu anina chuan ka thla nun pui no chuan thingpui in ve turamin ti tlata wangin kan han in le te te a apa chuan min lo ti pui luama tuna ka dana lom thu te amma kha chuan ipa local officer ani sia khoi lai ai mo street fight se duata telve ti tur heni lo zela hei tuna chuan kaushan te bel ve ta alo mum ka ti tak takani kaushan in man hi sei sel tam tak ma se in man lo ai ngot chuna him em ania tin min sil siama nia adi khop mai te chu kan han ti ve luama puitling bula puitling deuh ti hi ka thiam meu lo chu ni ms message chu lo towa kan bang chia biakin chaka khan ka lo nga kang che ti ni ril ru man mu ang reng to viawa chuti rol chun pa berla ala ti tui bu mai sia ati chol deuh det lai chu chuin ani kan kalange tin ka ding hluaya oi van man mu ve la leng ri la an ti po chuan ngoiro ni danga jok le voinlam karon hona ka chaw dewa tin ka changa te chuan ms te veng lampan chuan chak takin ka tlan kala ka han thlen chuan ms chu ka mu mai lo ka hoi kwal ruaya biakin chuk thla chuan a local nek chu ka mu ka zuk tlan thanga la hon ka pe a min ron enin a hoi let mak akal taw zui hong kan tran le don ta sorry lutuk kan ti rei lutuka ka ti chuan ani chu tin akal zel abula chuan ka tlan ve zela lo chong ro ka ti po chuan ka pe lo i du le zuk ti le ro a tip maka o amak e mai ka ron tlan ngal va thi ka ti chuan a ban chu ron tilangin asana chu ron tilanga darkar khat don atlai hi kal ngal vat mo a ti chuan ka ngoi data soi mai tur ka shelo ka ti pal ka ti chu ka ti le point horo ron leng lo mai ro mi i thal hel lol lawani kha a ti le supa bike chu ka ti dinga abula va kal ka tum chu a bible kan lai chon min vuwa ka tuma ka tlan let le ngal a kol reu sia local te tin ka thlema ka pe lo horo a ti le muk ani ka hodon ka ti chuan hola ni mai lo a ti le kain ta na ho tu rang deuh chuan kan tlana aron hoi chho ngal vat kha minui em kha tin ka nui tlona ka ui hlol lo che tin a kal thla zela kain herle muang chang chuan ka zuya zion longlian a herlia hiliai ka ti chu inin omani mai chu tin a ding data kha i ha to local ro tin abana chuan ka pota ati ra chuan a tang deuh na a tang na lo tu la tro ron chuang te min ruk che ka tume moten ron ti palange ka ti chuan muang chang chuna ron chuang ve a min von kha tro tin ka ko nga chun ka von tira khoi mo ka be khi tlang he ti na tang dewa atla don lo ti khani von tel thailo te chuan a kut chu ka han von zewa le ka lang le ti anui sak chuan anin lam chu kan pana keipo uniform nen ani po alukhum te nen kanin phur thale ta ni anin kan zuk lut chu a soilok ang ngai in tu man lo om lova ka vain thlak lokang ka rei lawang tin room lam chu pana tv chu onin eng mo chu ka met kola ms chu ron chuaka thingpui duem ati chuan dulove khuta ka ron into ka ti zeu chu khoyamo ati ngalwat a khuta tin lai deuh tak chuan kanui suka ms chuan soiro khoya ngai ron len koya ati chuan dot soilo lo chu thain ka sia mi ti changle amo sa tong ka tangin nunpui hi chu lo hretwa ka soi chuan a thik don ti po ka sia ma se dot shil ai chuan tin she ru tak chuan nunpui te na ka kal thule in khom kal tura min ron pana wang chu thla le thlap ka ni thu te chu ka soya ani mo an thing pui te chu atui nge yang chu ati deuh muka amake ka ngai che ka mu cha kem wang chen ka ron kala i thin rim renga ka ti chuan darkar khat ngot ni ron tlaya chuta nangma ngai zong thin tu nang point mel thai ti ve thin tho te na lut ko in inin phur kwala thingpui ina
chumi wang chu ni ron tlai boka thin rim lo na chi ni ami ati chuan akuta chun ka vuana ngai koi to lo te ani chu ani ani nang le kai chu lak san thei kan ni lo tiang vel mai mai wangin thin rim su apula kom lai poin nang ba ka ngai to lo ka thin lunga hian midang tan huna la omi ring reng reng em ni ka ti chuan ms chuan ka shelo mi pa te chu ati chuan mi padangang ka ni lo ka ti le a mi padangang ka ni lo iti che khan mi padangang ini ti min hria tir ati sapa nang hi bial pa kala nei ngai lo iti min chan dan vel hi inei to chia ka ti ve supa heti reng reng hi chuan thik tur ka zon ve ngai ni ms chuan o social media lama tangin min bem tu ta chu ka tong ve reng alo chutan soi tam ber chu mo mi padangang ka ni lo ti ni ati chuan a soi to lawang ka mangai che a chu tal chu ring ro ka ti chuan keipon ka mangai che ati ve sapa kutin khal sak mel mel pa chuan in heng chelin kan ti ti dun mel mela chutia kan ti ti mel mel lai chuan biaki ma ron lang hlol kanom dan chu kanin siam thanga sok soka biaki ma chuan ipan ama choina oma zukal rotia aron ti chuan ms chuan nia duata hi kan veng la ma ron kalrem changa ron lut koi lok turin ka somani hi ron thula tina lo chon vat biaki ma chuan min lom lo mel hlea chutiang bukin kai point biaki ma chu ka lom te chiam lo kan hanin mu chu man lai mi zo fi ma mi sual pa le chang tu pain ton voi khatna ang mai in kan meng rum khal hi ni per mai kanom dan chu ms chuan a hrathia maniang ka kuta chuan min sik zewa thatak chuan kan ti ti ho ta zoka ka than rong bola chungchang te min zot luama kan street ministry te bring them in kan kalpui dan te chu ron fak le a kai point an rong bol na nun thin zia ta chu ka sai ve luama an zai reng reng te hi anom mel tin ka han fak ve luama biaki ma chuan nia pathian hi cha thin nin ka ria abikin kan local hi mi fak kan hlo viau mai tin a sai ve char chara kan ti ti dun ve thei phiana wa se kan kau than chungchang min so thui chuan kalak tlak lo chho don riawa ti ti danga ka kai pui ta daya te chuan akar laka ms chu lo in rol ve zeu thinin kan pathum chuan kanin kom khom ta hloma chutia kanin kom tran choi mo ka ti lai chuan dar so mo lo rile trep to a ms pa ten ron ho mai ka hlo wang chuan ho hun to ti ka ria ms chu kamit mai zewa ms po chu abung hawa ani biaka kan honge ni danga kan len kom le donia ka ti chuan ms chuan pon thleng ka lo thlang che tina dinga ubiakim lawam ro karei lawang ti pa chuan min zui chuaka kanin kai chuaka pon kan chuak che tia chuan anu le pa anaw te chu an kot zol an ron thleng ve chia ken ring lo lu tuk chu ka phu deuh zuka rang tak chuan ms kot chu ka thlang hala ms pa chuan min mel no te chiam lo uniform ne na afanu ka kai chuak lai khel khel min ron buk ne siami chuan in khom ve thin ni om takin ti in min ron fiam hala kai chuan ken khom zia o tin ka lo chang ve wat boka purin ai ro min hulo ang mai na kal tlang nula purin a hian min huat na ai main ka pa huat na hian kai min biak hi achak lo tir zol nin ka ria kan hun ton chu a hril hei thlak tu ngai mai ms la om dan tur thiam bik lo a ding ngoi renga ms nu chuan do ta chu I hodon chiani mo ti in ani po aron tong lai ruta kai chuan nia kan kalange ka ti ve ngot boka siami chuan umo seng ti nge lo hodon alo ti ve wat bok ol e mai ka soi pai lo ka ti chuan I chiani chu tina lut maka pi moi pui chuan masom nang po lo lut ro atlai to ti in alu chui ve dai boka ms chu mel zawin avan zelo duain ka lo om rei dewani in thiam lo deuh tak chuan ka tia ms chuan a ho lutuk kal to ro ti in ka kal to chu min thlira ko chai chiu chuan lu turin ka ti ve boka ani chu buzawin anin lama chuan min lu santa a thok kan lawang wanga enga ngemo ka lo om rei em le ti in keima chu kain dema ms chu engtin nge on tiang ti ten ka ngai tua ma sem mai chapui tling mani point chom thei to nia chu ti lutukin alakan thin rim nan tilang bik lawang ti ten kan ngai tua ka hriat ve phak hau lo ms te chung ko bo ruak tur ngai to chung chuan ka bike lam chu ka pana ms chu ka teksa chanchin min lo hril watang che tin ka teksa ms chuan min ron reply in ubiaki mala oma an la ti ti engma thleng lo ine thlen vele min lo hril ro engkima thavekang ati ve thunga te chuan ril luk hing bai deuh tak chuan kanin lam chu ka pan ta ni ken thlaka zungzunga ka ti dan ngai bokin computer chu anin zai ka ngai thla dikte zai te chu ka play a chutia dikte zai ka ngai thlak lai chuan amo sa te chung chu ka ho nuwa kala bele reng reng lo ti ka hre chuak kanu chuan ka thlen to thu te kha a hril nge ya lom thu te po kha soi ve luam to a amo sa chu thin rim ngotang ti ril lu chungin ka kol ngala o rian pa tin min ron chang hal
hei kanin khom kan pang chia voin lam engain ti ka ti chuan ka oi lo lutuk tu na ngain khom pan chia aron ti bung deuh huta taka ms tina ka leng hala karon pe mi lo chia kain thiam lo lutukin karon kol chen hi ka ti chuan amo sa chuan nia helamai chung zonga iril rulwa tu lami pana minron ngai sakwa kha ka ring lo shim shim nui chung chuan atia a oi om lo emai hei ka ngai to chuwa karon kol cheu ni hi ka ti chuan dikte chuan udwa ta chu min thai ngin ngala ni mo aron ti la ra a teu lo lutuk hei izai ka ngai thame ka nia ka ti chuan ofro a za thlak nakina uluk tokin awu hi ka record ti ranga kala ron thonang che a ti chuan tak o kai point thil ka ron thon don che nia ka ti ve boka amo sanen chuan kanin bezuya akal sang ani karing thom dang om to lem lo te chuan chung ko chungchang te soi dunin engtia rei nge chama tum ti te chu ka zota thathara ron phei tur thu chuan min changin zan ina kan hun ton te chu ka soi kai zela amo sa chuan ms chu thavia ma se nun pui lam chu kan hoi jok mai don em ni tiang ringot chuan kan boi chho tu lo mo aron ti ve siama ke chuan a thavele mayang engti kai mo chuan an phalna kan la thlo chuak mai thesin nangma zo khain ngai to te e chungte en kol turin nu pui nei ngai a shim chungte kha aizol lama ron pui dai te chuan khalama inin kha chu dole manchoin midangin lu ati ranga inei zonna inram berin chan to bok nen ani lo point khalama inram kha shal ula helama dor te siamula inu le dikte in khak se ka ti chuan ka soi pui china lo ma se ka pa thlan kum khat em potlin ma chu san chun du lawa engti kai mo chuan kan la ron om phei ve ma na atia nu pui te zong man mo thlak lo mai ti na noi hok hoka reitok takanin biak nu chuan naktu service ngai om sia mu maro pasom ki mate uma moi te ho khamin lo biak don nia ti in phone chu kan da ms chuan min ron teksa hei kamudon chia ti chawani lamusu alama ka ti po chuan kamuta chuak ti chaw min reply enge mo thlenga ni karinga ka kola ala mai lo an ring ral done mo ka ti nu chuan ron la in zoi se phian kamuta chuak lu tuka ti chaw chuan min ron sanga thil dik lo om tero ka ti ngal vat om lo tin min sanga ka oi lo io ki zong nen dik lo chu amalom ka ti chuan muang char hian ka hre thiam to lo ani kadin chen mai don em ni ate zoi sapa chu o zoi te chu ka benga chu na ringin a fia thale mai ka ngoi data engma soi mai na chang po ka shelo ka ngoi tak renga wang chuan ms chuan i hre theim aron tilea ka hre chiang khop mai enge mo thleng chu om chiang tero ka ti wata ka shelo tin min sang le zepsu ka ti chuan kapan min sil shepa khon ruat kan ni lo aniang kadin ang lo mai tiang ema kapalung oi lo mel hi kalam ngai lo ati chuan ani mo chuan in then chui du ti na ni mo ka tia ka du chui hria lo ati le boxi ka hre to lo I du ber poi ka hre lo tuna chuan in then ani lom nei du ka ti chuan I hriat kha nang ne na hlim taka in kop te chu ka du lo ma se doctrine in ang lo lutuk ka ushan kalphung in ang lo le kan rin dan sang lutuk hian min ti buai ni ka pa te thu ka zom lo chuan kan hlim thei poin ka ring chuang lo ati siama a o tang chuan nu ka ulani ti ka hria ma se kaila chu tiang thila ron soi te thuda wang chuan ka lo thin rim ve tum sang boxi ani chu I duang chuan kan ti nga ni mai lom heng te chu kan soi lok vek to kan nga kang kan ti ni lom ni ma se I du chuan a to ka ni chu ka du dan in kom tawng ka ti chuan hei kan lo to pani pun thadeuin om thawang che ka din huna hian tingla kom dan hi sha thiam lo ni a ron ti tham che ka kei pon ka tur lo bi ka mi ka ti deuh muka dota mi pa le mai chia khai khin su tuna hian ka bula omla I dar nge nga tra hom ka cha ka sin a ti chuan a top nan mo ka ti le kher engkim ngai koi lo te beidong o ti hriat zet chuna ron tia ka ngai koi lamani lo a top na siam du tu chu nang malom ka poma pom lo thei pon ni hleinem tero ani phone ka da tin phone chu ka off maka om ngai na ka hre lo ni ber mai he tiang tak hian ka lo pa to lo ani mo ms hian keima mi palu lulna zong kha ala bo vek nin ka hria ka om ngai na hre lo chu ka tho chuak to pa ka scooty chabi chu lain kain khal chuak top khoya nge ka kal don po ka hre lo ka ril ruwa amo saron lang ma sabera ani la khia om si ngai to na toy tap mai aizol khopuya chung ka tlan ko se ka ngai san lo tak te nun dan chu entonin ka scooty chu chak takin ka khala min ron su bur tuam se ka ti ber he tiang khop hian mangai na hian min lo ti a thei ni don hi
ka dam chunga ka lir thei khal to zong zonga ka tlan chak ber trung ani hialang khoi lama ngai ka kaldon po ka hre chuang lo ma se ka pan lam ka han hria chian meu chuan ms ne na kan thalak dun na tlang lam kha pan ka tum din ka hria kan lo loang tin ka tlana kong laka chun nula pakhat rui deuh hi ka hmuwa abula chun vai pahnih hi ka hmu boka an lo in hniala mizo nula ni ngei turani vai ho chun an lo pot vel boka kayamut fu lo to bok si chu ka scooty chu ka ti dinga hey engin ti engwangin nge mai chen ti boya ti le nek chu ka rual khala ka nek pa chu zor ve boka thal chiang kher mai pakhat chuan baya ti pa chuna ko chu suya ngai dam min dil na sa mai chia chu enin enge nang po tunang zana namdang ka ra vai chia lu tuknen in lo oma ka ti chuan mel po min mel ngam lo vai pani chuan kan poisa manga min pe du lo lom an lo ti ve boka mai chia chuan kala nei ri lo lom mole muang pan char rui mel se thiana ti e ruye muni le nga le enga tan ngai mana ka ti chuan iphone leinan ala ti zui i wa han lak lo tak tin ka tung thawa a mel te la chu 5 vu ka ala no pan mel le nga la vai pa chuan zan ka tatla ka ngatia hotel a hroi dona ama kha kal theilo ni kha baya ati ta ka chuan aum zia ka hre thiam chi kain rol na tur po ni lo chu tin kalsan ka han tuma ma se kan mi zo nula ngei ani boxi kai hi mi zo tlangwal ka ni chung chuan kan mi zo nula in buaina to ka ni chuan eng mi po ni se kain rol na tur ani tin ka chuk le a abianga ka nek pa chuan hlau mel tak hian min lo ena abiang chu lo hup ngal pakhat phei chu chet po chengam lo mai chia chu ka watung thawa a phone number in nei em ka tia naktuka a rui lo hunain bedonia ka tia scooty chuan tir ka tum chu nu chuan ka kot chu phi thlapopin tungei nia ka pai moi tiam ni minu na lo boi su tun lai mi zo mi pa ve hi ti pa chun min la nam zuya mut fu lo sa nen an vai chun ka beng vek done moni ka tirel ruwa i om khanom ro tin ka kalsan tamaka a chak thayang ber chun ka tan le a chu mai chia le a dor tu vai te chuan ka ngai tuana chu rei lo te chung chun la peng ve na ma se a to pa chun msc box chu ka ngai tuana ron lut le ngal kham sang lai taka chun ka tlan tlang dei done moni chu o tin ka ngai tua msc ne na kanom dun na chu ka thlenga aizol chu lang uta mani lok kha chuan ta hian in thalel min kanom khania ka buai nuai mai tun man ngai zong tam tak kalo nei ve towa kanin thena adang ngai zong tur ka ngai tu amaya tiang hen kom ngai lo ma se mangai tak ka tong chu engma ka ni lo ni hi in ti hlum mai te chu ril ru aron langa ma se apa lo thlak tin ka ngai tu na chu lak pen ka tuma msms call po chu ka poreng ma se ka call let chuang lo a message chu ka chira engma te su o ti te chu ron thona ka reply pe lo thok kan lawang wanga kama zona khopui moi tak lo lang ut chu ka thlir le a ma se chu khopui chuan heta hian mal takin kom ve ni ti po shelo niang in ti vai tak hian min nui so ni main ka sia chu mun ka ngai na te thin po chu ka hne wata amo sala ka kol du box si lo aril ru ka ti ha ka hlau ve deu sia sila chu ka pan nge yang kom na mun chu ka status a thi nu khowela hian mangai na hi lo mangem he lai in mangai te hi kanin tong lengem kala hriat ngai lo khovel zo chu thlanga thi chin ka chak ngot mai heta hi chuan engkim hi engma lo mai ni tin ka status a ka scooty lam chu ka pana ka thungoi renga ka ngai to na chu buai nuai mai ngai to ber to poshelawin ngai to lo ka ngai to kola ka status chu a hmuniang ms chuan min ron call le a ka la du chuang lo ka lu lui tlata engkim tur dun tur rem kha a mai chia zokin ti top turin rot na ron siam thuta enga nge ai ka lo ti tralang tin keima chapau na ron hala ms chuan voi li ve lai min ron kola kalak lo wang chuan ka ron kal ti hi min ron thon nun pui chuan min ron kolin kala a enge do tai status si zia tuna mi niem i thalak te hi ati chuan engma ka mang mai tin ka changa nun pui chuan tuna khoi ange a ron tile kaleng chuak loka ka ti chuan ril ru ha nai nem ni a ron ti dam thapa nei love tin ka chang le maya i nei ni chuan i tan kom rengo chuan mun dang pan lawin biakin pan thin ro eng tik lai po ama mo tenan pan thainan kan hong rengania ati chuan chu tiang lam lo ka status ve mai ni kha ka da tin phone chu ka da ka status chu midang in mu tam main ka delete le wata ms chu ka kola alo la thailo ve le thunga ka call non le thin ala thai chuang lo message ka thona lo ka su a top nei siam to ni lom ni ti ka wa thona min reply chuang lo ka ngai thalo chuan ka call non se ka
lakin dewa chon min ron changa ka ron kal ka ti chu mola yom na khan lo om reng ro a ron ti ron kal su I chungte ka ti chuan chungte soi ngai lo kher lo turin min tu ni lom ni ati ve muka phone chu off le ngal wat ani po hi mai chelu lul ve tak chu ni ms chu ka ngai to le hle maya zana rei to si ron thleng thei po ni se engtin nge niang apa te na chanchin an lo hrianga kanin kara boina tamzual mai mayang tin ka ngai tua dar khat vel po chu na la ron thleng lo ka le tanga ka zuk zong mayang nge ka lo ngak to pang a ron thlen chu hun to a kom hle hle thei lo ka scooty chu ka tinunga chak tak chuan ka tlan tha ms phone call chu ka ngai chang ru reng bok lakin dewa chun ka phone chu ron hor der dera man mo ze chun ka la ngala a out that thom chu ka hrengal ms min hre them khoi angai om tin ring tak chun ka bia wa se min chang lo thom dang ka hria mi patong ri nin ka hria ani hi mi sula tong fu pal nianga ti in achunga thil thalo thlen ka lau tak zet enga nge mo he tianga ka lo om kher ni tiril ro chungin ms ngai ven to chun ka tlan thla ole khati zong khani sila chumdang aina toilet dewa achan chu dukin jing dar som vel khang ka ziak dar som anila dar college chan ve vel khang ka ziak tana chonin dar som pakhat som pan hi chho vel khan bank ka kal le lo ka ngai se chonin bank ka kal kha eng moni ngai kha lo tam phiana adar xerox chumi khami ti vel te kha chumi boi pui vel chonin ka rei le phiana chonin chung ka dan hu po chonin eng mo a ti tur kha lo tama chonin kan khothlang lama khon mol thuam khwa bru ho an oma chung ho chu tho than hi chun an ron chau khom ni lo nia an lo tamang reng khop mai kanin ngak teu thupa ka hole meu chuanin alo tlai to hle me chuanin ka zia chun zom to lo ka record mai ang ka tia kan record pa khan chen chu kan soi bela zia bel ni lawin chuanin ma se karen kha thile chara aron eng le a thile a tiang ren khania chuanin tuna hen ka da to pa chuwang chuan khati chin khalo ni phot ro se chuan lam te hi ka nei tha thei se ha kai ngai dam chak ngai thatu ni la kai ma hi ka ngai dam chak min lo like kula min lo comment sakulain pe chuan min lo share sak thau turin ka som cheu ni